An session plan ni thei mai ka rawn hmang mai mai a, i ei tun darkar khat session tur a nia, vawiin an tih tur hi. Vawiin hian ka kan focus tur chu to improve dribbling tih dan in ball khalh maw ball khalh ka bik a, an engtin nge kan naute senior ah pawh kan nei vek a nei, senior ah chuanin a tlangpui senior chu tournament khel turin kan tih thin avangin tiangin kan focus lo awm thin a, amaherawh chu a la pawimawh reng a ni tih kha ka sawi duh duh a. Chuan ka sawi kha kei chu vek hi ka rawn sawi duh a, tak chu kei chu grass root leh youth hi nge ka kal tih nge ka rawn a chhan chu hemi kan tih chak loh chuan awm thiam dawn lo. Chuvang chuanin kan zawng kha chu tihian kan tournament siam kha picnic type a ni deuh vek ringawt dawn a ka tih ang ho kha chu maw a chhan chu hmasawn a hlawk mak dawn lo chuvang chuanin ih kei chuanin a tha reng ai lo tih kha chu amaherawhchu kei chuan hei grass root ka rawn ngai pawimawh em em a ni tih kha ka sawi duh a. Hei hi a hmasa berah hian ball feeling warm up a ni ta, warm up kha ball nen kan tuar mi 20 in kan ti thin ang a, chu chu engtin nge ball khalh dan kha engtin nge ka hrilh ang tih chauh vek khat a inhriat tur chu ni khatah kan ti ram ball khalh dan chili te thil chuanin naupang a confuse ngei ngei dawn player ah pawh ni tho city khat bak a khawi lo ang mahse kan hriat tur chu ding leh ding leh ve kal nghal zel chu chu nakin ah takin kan ti dawn a chu chu hei warm up a ni a chian kan training components a kan tih deuh khan hetah hian ball khalh pah a mi bum dan kha hei hetah hian cone kan la hmang dawn chauh. Tumah enge ni ti buai tu khan lawm dawn lo. Ka eng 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 enge kan tih kha ka bik a, in a hria em aw zawh khan enge kal kha technique khan ila tawh technique pawl kha kan zir anga chumi hnuah 1v1 kan tih ang chi kha i tactical skills kan tih khan opponent ngei awm a tih ang chi kha chuan a tawpah hian a inkhel dawn a hei goal pali awm ta hetah hian an inkhel sak rih dawn lo a. Pakhat panga panga in an inkhel anga, panga panga inkhel khan ke na ka lo en tur chu an inkhel pangai bakah khan enge kan tum kan focus a, ball khalh ball khalh draw ball khalh thiam te khan in ta chumi tur chuan helai ah hian petrol pangai pawh petrol tih nan in ball ah hian mahse petrol pangai petrol chuan ball khat a nia a ball an khalh luh chu point nan chumi chuan player ah enge a hrin in rin khalh luh ina goal a ken tam na nana chuan enge tin rin ball khalh tam khan tum dawn ta a ni. Chu chuan tia tunah hian kan enah chu kan topic ah kha enge ni dribbling a nih chuan attacking tih a han dah dribbling ball kan khalh chu ball kan ken kan nakinah naktuk ah kan la sawi anga football a thil thleng thin kan team in ball kan chan hian kan attack tih na a nia chu chu ke in ball ka chan chuan dribbling a nih chuan attacking a ni tih na a ni ta vawiin ni hian defense dan te ball pe dan te ka hrilh dawn lo a chhan chu ka focus a kha Dribbling chauh ni vang helai ka sawi chian duh chu nakinah in player te zirtir hunah vawiinah dribbling kan zir ngai thiang a ti lo tia dribbling i zirtir bakah ball peh dan seat dan hi chu kaina lut anga kaina chhuak leh ang i hre thiam em mihring tho an nia vekhat a thil a hrilh duh tawp thil chi hrang hrang defending ah te khi zir chuan an buai ngei ngei dawn chuvang chu keini chuan vawiinah chuan ball khalh dan te chauh ball khalh lai ata an passing an in support dan te kan sawi rih dawn lo naktukah Passing leh receiving lampang tih kan tum anga tunah bik chuan dribbling hi kan focus tur. Hei kan china training conference kan rawn lantir training session kan siam dan kha kan follow ta thlap anih chu. Warm up ania ball nen tah pawh hian a tul chuan fun pawh kan ti sin anga a tling in fun kan ti sim dawn leh kan tir kan tiaring in nge kan nuih hleuh ang hian kan hre maw le chuan helai hian technical ball khalh mi bum dan ball khalh pa mi bum dan leh a pakhat lai hian chu ball khalh dan mi bum dan chu ball khalh mi bum dan chu ah Opponent awm tawh i draw chuan tah hian tawpah game relay SAC kan khel ve thung ang. Chu chu training kan hmang chu grassroot naupang player kan thlen chho dan tur chu ni ta a ni. Chutiang chiah chuan nakinah passing and receiving kha i focus i topic a lo nih chuan ai passing leh warm up ah kal anga passing and receiving kha ngai tah hianin opponent 3 versus 1 kan tih ang te 5 versus 2 tah hian SAC kal leh ang. Chu chu kal hmang chu ni ta a ni. Tih chu draw dawn a. Hei hi ka sawi duh chu nakinah Senior, Senior ah pawh hman theih a, pawimawh ber chu senior a nih chuan a intensity, a duration a kan thlak ve thei. Naupangah chuanin a tir atang hian kan push nghal thut thut thei lo hei ball kal thiam sang tawh deuh ah phei chuanin senior ah phei chuan a intensity tha nghal se tir atangin maw tin nakinah pawh nangmahni ka lo coach dan chu ka lo en ula nakinah engtin nge naute in coach ve ang in body language zawng zawng kha a pawimawh tel dawn a nia chung chuan coach tha leh coach nakinah license exam hunah pawh Nakinah khi license eng rawn hunah pawh kan en thin a chu coach hi a tawng ve a tawng ring hunah a tawng ring em tawng eng nge body language tih ve kan hunah a ti ve ngam em tih a chi te kan en thin. Hei coach tha reng reng ka pek buar te lak a thi te club ka ti deuh sideline en lo tur chu ka ring player te chang chuan khi tah a nia tu keimah hi chuan lam hi leng ve ngam ang ta se khi lampang right ve ngam hi a au ru ru reng thei lo tih lai mai in Stadium beng chhingah pen thei lo hei tawh in a hei nge ni hemi hemi communication kha la ngai tawng lo a zai chela tih ve kha te ngai a. Coach in ka ti ka ka tih thiam lo chu rawng thei, ka tih thei lo chu rawng thei lo dawn lo. Khang te te kha D license level ah phei chuanin kan en thei a nia. Body language leh thil tawng min te maw player i hriat na ti zau a D license ah chuan exam na player sawm pahnih kan pe thin a, player 12 hmang ngei ngei tur tih a ni ta. A tin a, hemi one v one hi lo khel ta se awmzia chu a chhungah pahnih an awm chuan a pawnah hian sawm an lo ti na, kha kha an control na tur a indah tur a ni kan ti thin. Chutiang em? Chumi chu pawh chumi level pawh chu a la control thei lo chuan D license kan neihna pakhat chauh a nia, D license pawh chuan tlak a ni lo tih kha kan ngaihdan a ni thin. Chutiang tur a ka sawi awm zia. Chulai chu nakinah D license tih tum te kan lo mamawh in lo hriat reng hrim hrim a, coach chu kan tawng kan tawng hlim ve te ngai, kan body language te pawh a tha ngai, an rawh hei hi hian chet ve deuh te pawh i ngai nia, a ni lo a din ut a, enge ni? Tun puam ka ut reng chu dik thei lo hrim hrim maw? A hun leh a hmun te erawh chu awm anga chulai chu chu kan thar sawi zau tur chuan kan ni lo mai. Naktuk ah hian min hriat sak lutuk a duh chu ka tan hian a awlsam lo ve lutuk a, ka sawi nawn leh duh a, eng chin nge kan ti a kan ti lo tih te kei hriat thiam ang a. Naktuk bik ah hian ka rilru ah chuan Football moments, Football ah hian thil thleng thin pali awm a, chungte chu Cyril a chumi mil chuan engtin nge kan team kan khawchang tih te kan khawi ang nge tih vel kha awm a erawh chu a session kha mi a practical kan tih tur hi chu ka sawi khan tiang kal hmang tho tho hi dawn a, nangmahni eng nge chutiang lampang chu han sawi han kan ti thei han thiam chi te rawn tui nem thil kan engmah in a sawi vak tur. Nei lem lo ni. Tuna kan kal ang pui ang hian kan kalpui pawp pawp mai ang aw. A chhan chu nakinah in hlawm hunah kan thil tih a naupang siam chu kan ei lo tih tih a hlau ve tawh. Mahse i hriat tur chu naupang pawh kawt siam lo chu puitlingah kawt san i thei lo hrim tih hi in hre hrim hrim dawn nia. Tin, engmah in naupang naupang drill a awm lo a, kan hriat tur chu football hian naupang drill naupang ho drill a awm lo hrim hrim hi kan Mizo player pawh an sawi leh thin. Awmzia chu he naupang ka tihpui hi puitling ka tihpui hunah chuan A intensity, a intensity awm thei hriam, a speed eng nge ni ka ka duh dan kha ka duh tui hret ang a, ka ti rang hret ang a, a duration ka ti sang leh hret ang a, chu zawng chu a bak engmah awm lo reng reng chu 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 i hriat a ngai. Tin, tuna ball khalh thiam em em pawh hian hian kar khat chhung ball a khalh loh chuan a ball khalh kha a khawr ngei ngei dawn. Chuvang chuan senior player pawh hei hian hi an ti ve ngai tawh. Aw, chu hriat ngei tur. Hei, a hun leh deuh hian MPL player ho hian ka rin dan turah hian ball a khalh a khalh ka ring tawh, tiang session hi nei ka ring tawh lo. Mahse, professional level kan tihah chuan tiang session hi an la nei thin. Chu chuan anmahnia consistent deuhin an skills, an an technique, ball khalh te, ball receive te tihsual a ti tlem thin, mistake a ti tlem thin. Chuvang chuanin technique helai ball khalh leh tiang ball receive leh pass te pawh kan ngaih pawimawh tak zet a ngai ti lai kha kan sawi. Hei hi nakinah Practically keimahni kan tia, mi 12 in kan tia a, chu a tlawm a duh leh keimahni in duh khawm te kha ka duh inkhel kan duh chuanin lawm te ka training dawn a duh leh ka ekkhel te pawh inkhel anga tawk in thu thei ang chu lai darkar khat leh mi 15 vel hun ka lak a ring lai aw le kha zawh duh te nakinah practical kan neih hunah pawh a inzawh reng thei nia eng emaw training kan ti tika kha reng ila eng emaw Keimahna training a hran pa rawn ve cheu a tih a rawn ka ti tunlai kha ka ni lo a, player player training pe ka ni lo a tihna ni chu coach ho training ka pek cheu avangin nakinah hei hi lo ti ve dawn ta ila tiang chi ang zawng a sawn reng chuan kan training lai kan stop ang kan kan pause anga eng eng ang kan ti thin ang aw le refreshment an awm chuan ei mai ila.